ole Zobawiha Ralte hian Christian thabun number zanga somthum bakwa Isua hnenah ka kalang ti hiram request no pang hla nia tia en mai a hian a ol sam lawa sadik dik taka satur chuan awa solfai nen taila hei hi do ni ta ni mi do do solfai sa taila mi do do so la do do ti re re do mi do do so la do do ti do re so do mi do do so la do do ti re re do mi do do so la do do ti do re so do mi fa so so la so fa mi re mi fa so so la so do re mi re do ti khani tani a thuin han sataila Isua hnenah ka kalang ti turani Isua hnenah ka kalang a do ti a enga a ma nen kan kalanga kan pathian enga ngai dam na ka mu anga a enga thil ti sual ka simanga kan pathian enga a enga ka kalanga a enga hi po hi fa mi fa ani a enga ani do a enga fa mi fa a enga he mi re mi choni tani a enga ka kalanga kan pathian enga ka halo ni tani ka kha alo en non the mai o me Isua hnenah ka kalang a enga Isua hnenah ka kalang a enga a ma nen kan kalanga kan pathian enga ngai dam na ka mu anga a enga thil ti sual ka simanga kan pathian enga a enga ka kalanga a enga ka kalanga kan pathian enga ti khani du tok phot maya Zobawiha Ralte naram request ani